Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung som ni pakwana collected by MJ Darngon. Thing zai na huna kan thil ton mak a chenipa thil lau om lutuk ngai thlak zong ringot po tiril tham le multhi din sung sung theina tur thila ni lem lova ma se taka kan ton thil mak ve takani wangin karon jiak ve top mai ani atak nge ni ti nim he nan kan thil ton na mun le ka thian te ming po ka thup ran don lova tu man huwa tan lak po ka ring ran lo ti in thu ma chete ka han nei ve ni te se sang ni pathum December thla khan thing zain khozol le nei don in ri na kor ruama kan ria ka khati hun lai ka chuan tunang lai thing zaina kholang hi mu turala lova ara lian pa ngai zai kha ni vek maya thing zai hlan na kan siama achung le noya tang ganin po chok tlek tlek mai thina hemi tum hian mi panga kan thok chuaka thing zai tur hian pani ing kop zelangai thina kan chau huna kan thian te pani nan zai vele a chutianga in chok thei tur chuan mi pali thing zai tur bikin kan oma kan thing zai sa lo thiar turin mi pakhat kan ruai tel bok kan thing zai thlak sa lo thiar tura kan ruai hi dina palian sektul mai thing zai thiar chak em mai ani hetianga mi pani ing kop hi hal khat kan ti mai thina ka thian pa ka kop pui pa beranom sammeu lo wangin kan thian dang te kal rol chuan gang kal ve thei lova kan thian te pathum chu thok chuak masa tangin ria buk tur te pon lo siam fel dia manga thing zai hlan na tur te lo siam felin an thei anga taman lo zai bokang ka thian pa beradam lo miao wangin chu tiang zong chuan rom han na kan siam top mai kan thian te ria lu ni hian kan thing zai na pa pon zinga tel ve a kan thian te ne na chuan thing zai tur le ria buk sual na mun tur te ko mu in chumi ni leng chuan an zinga om ve in tlai lama hon san ta chawa kan thing zai tur chu ki thluk sa tle ma zong ti lo chu ki chop ngai ve kani a ka thian palian anen chuan kan thian te fin tur chuan kan thok chuak ve ta a mun kan riat chian lo wangin min roi tu kan pu bok chuan a mun thleng min juk thla a thing zai thiar tura kan roi din a chuan thing zai tlem te chaw lo thiar ti kan hu chuan mak kan ti in zo na kan zot nga reng boka adam lo wanga thiar hlei thei lo ni thu min hril ta ka chuan han thin rim viau ngai na om chuang hek lo kan in liam tangot maya kan thian te pani thung chuan engemaw zatan lo zai khol to a ke ni kan la riak lut ve bok si lo thing ki sa la kol sam ho chu an lo zai zo thuak to a kan thing zai na mun tak khi khuwa tanga kilometer nga vela hla ni a nei don ram le khozol ram in ri na lai ani in ri na lai ni wang hian an hum hal dewa thing zai le la kan phal lo wangin aram polango thang reng hle a kan ria chung zong hian ramwak mel mu turanom lo shim shima kho chung mi te tlo po wak lo munani ti na ni chu ke ni po a hnu kan hriat le danin kan pu khana rukin lo zai tira lo ni kan ria lu don hian kho har ne matan ti in radio thar ka leya ka radio le thar chu ka ria lu pui nge nge a kan thian te thing zaina mun kan thlen meu chuan tlai lamdar thumalo pel to a kan pu chuan ka thian palian a chu aria buk chaklama hruain kan thing zai le tur te chu ko mu a kan thian dang te ro chuan zan ria kho sakan lo rel mek thung na han thok doni la tlai lak lo to si baka ka ko pui pa bera kalbo wang chuan kan buk bulvela mang khong ka kama ria buk thlang dewa saku kong khan bel deuh maya oma saku thang te ka kam tel boka thang te ka kam zo nu chuan ria buk lama ka chhole ta a liana le kan pu po ria buk kan lo om le reng to rei po om lovin kan pu chuan min ho san zui ta a mi panga lai kan ni a radio ka king bok nen kan ri lai reng maya fiam thu te tho in mei che chungchang te kan soya kan nui ho dar dar reng mai ma se kan thian te om dan chu mak ti ruk na riau ka neya kan laka chuan eng thil mo tak zep ne yang tla thian ka hria a engki man ti do na piang hian in kheu ru chung hian an ti ho zela in bual thing fom le in thiar don thlengin an in som hranga an kal ho zela anin la sang deuh ni tura ka ngai topa heta thil pakhat kan soitel ram du chu heng kan thian lo riak masa te hi kan khuwa po in thenom ve kan ni a chu wanga in la sang bi kan ni po chu ring kan ni a
thil ton nang dai le lo om takan tong ti reng ka ring phak lo a tira engma min hril du lo na chan chu an thil ton nang chu tong ve in hu veila tong kama in hril ngot aya fia zok an rin wang le ka lo ni a chan dang le a chuan chu tiang thil lo om kan hriat chuan kan hla wanga kan ho san le du mayang tin hlo wang ani zan rei khama chuan in kom hovin atuk lam kan hna tur le kan tho dan tur te chu lian anen chuan kan soi du na kan thian te pathum chuan kan ti chun zom thadu hau lo eng tiang in ne kan hna so theng ti kan an zo po chuan kan hna kai hnoi chung chang hrim chu min soi pui thadu hau lo ani chu chuta khuaron thim ta mo tia chuan an mut nan pha sok soka an mu fel ta than maya ke ni thian dun chuan anom dan chu kan hre thiam lo e ma mak kan ti thu kan soi dun sep ringot mai ti pui tur thian dang ten mut tak vek sia chuan ke ni thian dun po mut na kai pharin kan mu zui ve nga la mut muna chuan kan thing zai tur chu zai har sa om lo thu le kar khat chung po a cubic engmo zat kan zai chu man kan rin thu te chu kan soya ki thluk san lo zai zo deuh vek to wang chuan atuk lam chu thing zai ma salova thing ki ma sak phot a that tur thu te kan soi dun bok chutia kan ti mel lai chuan ria buk thlanga kamang khong kam chu aron per ri ta khau maya saju chik ruai na ron zui boka kan ti lai chu top chating kameng phok ngang mai a chan po mangkhong in sajun del reng hian thom chhuat turanom ngai lawani tho chuakin torchlight nen ria buk chu ka chhuwa sana kamang khong kam chu en fia ka tumta a ria buk bula hian mangkhong pathum kamin lamthum dan vel zela ka tlarani mangkhong ma saber chu lo per nge ya adel tu ta na ka man thing tum chu ka han choi ka nga engma lo del hau lo ka kam thale nga la chutia ka kam that lai chuan ka thlang lama ka mangkhong kam pakhat chu aron per rile ta khap maya sa zu sham thom ka hrazui le zat bok ka thil ti lai chu zo fel te in thlang lama chuan ka chuk thlata a amma sa ang chin mangkhong chu lo per le nge ya ma se engma lo del bik lo mangkhong pani na ka kam that le lai chuan a pia berami chu ron per rile ta khau maya ama ang bokin sa zu sham thom ka hrele zat bok thil thlen vel dan chuan ko omati nuam lo lek tamaya kabul vel te chu ka han chun kwal vela thil danglam hu ero ka nei chuang lo ril runuam zan lo chung chuan mangkhong to ber chu ka han en le ta a mangkhong chuan sa zulubung thar lam takhi lo del reng mai a tak sadang ero mu tur om hau lo sa zulubung chu ka han la chuak ka han en chiang vela ti sente po chu la chuak hiala sadang in non ei chu ni se a thom hrengei tur ka ni a engma ka hrebok si lo chutianga ina hrelo taka ka hoi kwal ve lai chuan ka hnunga hian eng thil mo tak hian meron deng dot maya rang taka in her ngalin ka hnung lam chu ka en wata thil phezeu po ka mulo ma se ka din na zone le ya chuan sa zu tak sadang chu lo let ngut maya ama khan ka mumi asi lova minon vom na khani nge in ka hreta a ka multhi ding ta so mai lo nai minon tham ngal boka mangkhong po kam thato lo chuan ria buk lama ka tlan chho ta thuaya ka thian te ho chuan min lo mel thap in thunun sham min chu tiangan lo om chan chu ka zot le tang he ho a kan thing zai pui pa mora chuan iron ri chho khut si a loin e niang kan tia a lo tia chu tiang eng ma om lo thuin ka chang ringota an ni ho po chu an mu tha vele mai boka ke po ka muzui ve ta a an hlau karina wangin engma ka soi du lo ani ka thian te ho chuan mutan sam tlang khop maya kan mut fela tanga re lo te a nar thoman chuwa nga la ke ro mut thil mai har sa ka ti deu wangin radio onin hla ka ngai thla a ka ngai thatan vel chi ti chuan kan ria buk chak kan thian te thing zaina lama tang chuan thlipui tle thomang tak ri deuh hum hi aron chuak tamaya thu chuakin ka han ngai chang dewa thlipui thom ngei ni in ka hria thingzar tliak ri rop thom te po hriat tur om tin patling ku kru ru thom ni om tak te po hriat tur om tel boka thian te ho chu soi nok in tho thoi ro u thlipui thokania ka han ti a aron tho chuak ranglom khop mai kan zawai chuan thom chu kan ngai thlata thapa rap thlak tham hian thom chu na a ari khian ari hum maya patling kuk thomang tak po kha kala hretel chewani chu midang chuan an hrevem ti ka han mit meya liana po chuan a lo hreve ni ngei turani alu lo bungau chu tiang thom ri hum kara chuan mut ngai na om hek lo puan sin faring kan thu mol ve topa
tlan chuat tum na po kan nei chuang lo tlan chuak ringot po ni la mun him tak tak om chuang lo ti kan hre chiang te po ni ma na ram hnuai thlipui tortluka hlo om hi tam om lo ve darkar chan ve vel nuwa chuan kan thom hriat chu re le ta duk maya ruala chu sur ei bok si lo mak ve tak chu ni chu tianga thlipui tle thomang tak re fel nu lok chuan haider rual lo chiang hian thingzai thom kan hrele tamai ni chu thingzai thom mai ani lo anin be thom len nin ko thom te po kan hretela atira chuan kan thingzai ruk tu man ni ka ring dewa thingzai na hmuna aran da le da lo ka zot nga la ma se aran da lo thu le kan ria buk siran da thu chuan min lo chang bok si chu tianga zan rei ve to lama ram hnuaya le ngal mihring pa ngai an ni ka ring ta lova ngorate ho thlabar mel ka mu chuan ka han tong thlamon ve le chhonga rammi thom ngei nia ka hriat thu le mihring te ta na hlo man ni lo thu te chu ka thiamang tokin ka hril ve a mut ka rot pa boka tu man min hnial hran lo bok nen mut muna chuan rammi thingzai thom chu kan ngai thlapa renga achang chuan thingzai thom chu re in hem vuak ri te kan hrele thina kan pia mual lama la thingkit thluri dup dup thom hriat tur om reng bok rammi ho chuan kan thingzai tur zong zong min lo ki thluk sak diam sela thang tin fiam thu ka han tho zawa liana po chuan lo tui ni ve thuain thingki thluk ringot chu ho lam ma ma thingpo lo zai vek se lo thiar vek bok sela kan ta na ha dam thlak turania alo ti ve boka kan pani chuan kan nui dun kar kara ram hnuai pilrila thingzai riak thang ka ni a he tiang rammi thom satlia hi chu lautina ka tin ngai lova ram hoi lo wat mai mai te mi then khat chuan soi lo om phe tan tuma thil lo om takani hran lo tin ram hnuaya hrim hrim hi chuan he tiang thom dang lam deuh hi adan ve reng tura ka ngai mai thina lo om zong ka langai lo ani thomare mai dona kan hriat lo wang le min ti boi zonga thomaron nei lem lo wang chuan kan mut thil san ta a atuk jing kho warual chuan zanlam kan thom hriat chu lian anen chuan kan an thli thlai ta a thil dang lam engma mu tur om lova nu mathar lam po engma mu tur om lo thingkit thlur dup dup thom te thingzar tliak thruai thruai thom te kha kan thre chiang em kha ni si a ma se chu tiang nu ma tu reng reng chu mu tur om lo ani ariam buk lam kan chuk thlak le nu chuan kan thian te pahni halka pale mora chuan ho an du thun soi tamaya kar ni je tan riak to a an thing zaila cubic somsari vel chau turalani boxi alo bera kar ni chung hi chuan cubic za chuang kan zai man tlang pui thina ni a an thing zaila zai har tur chi pakhat ma lova pang thing saper le zuang ti angrenga ni hloma chuti fakawan zai chak lo chan ka zo le an soi thadu boxi lo ing tham man hlo don lo tia ka han thlem veu po in kan dang bet zo chuang lova tuk thon ei khama halka pale mora chuan min hon san tange nge a keile liana le thingzai putura kan hroi dina te chau kan ni le ta dina po chu ho tura in ruam man ve tho ni a ma se eng tham mala thiar lova lo mumal nei lova horingot chu angai ngam le chia lo ni nge yang kan bulala ria chu thlang le ta zoka chu tiangan hongot chan chu kan hriat ve miu lo wangin zanlam kan thom hriat vel te chun hlau ni kan ring bera dina poina hlau kan rina wangin rammi chuan mihring an ti nat ngai lo thu te thom chhuwa bak ti thein nei lo thu te chu kan hril luama rammi te chuan radio ring deuh play hin hlau bera min hnai ngam lo hrim hrim ti in dot ka han hril ram peka a oi mel khop mai na kan tho tak tak ma chuan dina chuan a ma kar lama an thil lo ton chi sang sang kan thian te panhi ho chan te chu min hril fai takela kan thian te om dan mak kalo ti ruk chan te po chu ka hre chuak theita a khatia min ho san tamai po kha ka dem ta em big lo zong inang miu hek lo le min ka hlawan ti miu chuan lau su in ti ngot thei ni hek lo kan ria ma kar thil thleng hi chu dina soyang ang hian da chuak tamai la kan ria lu tlai tang khan thil mak saka in tan nga la kan puin min hon san nu loka tang khan halka pale mora te chuan thingan zai zui nga la an zai thlak ma saka piang ka lo thiar ve zel boka voi thum ka thir na chia chuan thil mak dang lam tak ka tong ta kan ria buk sir lok kan tui tlana son nu fa hin lo in buala an lo nui dun har har le nga la chuti lai chuan ni pot la dai to a khuwa thim don ruai ni to ingkar hlat deuh taka tang chuan ka thlir renga mihring pa ngai nen dang lam nan om hran lova ma se chu tiang hun tlai to a
ram hnuaya le ngal chu tianga nu fa ka han ngot mai chu mak ka tiru viau maya keima hian mihring pa ngai ni lo rin na lian takaron oma kapal tlangam ta der lova an nui thom te chuan ka thawa man tlata ka tirila khurna sa hle bok kapal tlangam tak mio lo wang chuan ka thing put chu dim te ngatin ka thian te omna lama chuan ka thlan let le ta a ka thian te pahni buk lampan lo homek te nen chuan ka nin to ka thil mu ero ka sei chuak ngal du lo ka doi wanga thil mu sual mai maya min ngai ka hlawani ka thian ten ron hota ka chuan keipon ka put chhun zom du ta big lova mora chuan ma hroi na laia kala halkhu pa chuan hnu dol thunga ria bu kan thlen rol chuan mora le halkhu pa chuan in bol turin tui khurlam chumin pansan le ta a keiro ka thil mu khan min la ti hlau dewa keima in ria bu ka lo ngak thunga halkhu pa le mora te tui khur kal chuan ka thil mu ang che chunun mu ve ta ni mora le halkhu pa chu tui khurlam panin an ti phei nak naka tui khuran va thlen chuan nutling pakhat le mei cheno pang pakhat lo in bol chun mu ve ta a chumi te chuan an thom an hriat rol chuan nutling jok chuan mei cheno pang chu poloka tui khur chak leng kir sang taka chuan awa chho pui ta zot maya chu thilan mu zet chun hlau khop mai chet po che chang thei lok lovin an ding renga ram huai nu fa teng kal liam hnuah har chuak chawin buklam panin thlabar e memin anon tlan pheya buganon thlen rol chuan chuat an bok thlopa o khur dar chungin an thil mu chumin hrilta a keila chuan a hmalok ka hmu to thu ka lo hril mai si chu tiang thil hlo om husia engma ka soilo wang chuan an thin rim hial maya keila chuan min oi sakarin lo ba ka doi je wanga min pu sak ka hlo wanga soi chuak du lo ka ni thu ka lo soile maya engtin min ti zui ta big lova chumi tlai chuan tu ma kanin bol ta lova kan tui nei ang chuan zanria khosak kan rel ta ringota ram huai nu fa te lon chho na leng kir chu asang ang reng khop maya tin lon har sa tak tura ni boka tui luan reng na ni wangin na le mema alung bang shim po mam tha a mishing pa ngai tan ol sam taka lon chho zot na chi ni lo shim chumi zan chuan ma taka zanria kan eya mutna pha in kan muzui nga la ma se mati kan chem hlum hnu lo ka tang chuan thom chi sang kan hrezui ngal patling thin rim in ro sa thom ni om takte kukrai rai thom le thingkit thom te ni zan lama kan hriat ang thingzai thom le thlipui tle ri hum thom te po kan hria ni kan ria buk hi engthile movel kwal renga achang chuan nok deuh tak hian a khuri le bor thina tuma kan mu hil ngam lova batila kan chi eng lok ngam to hek lo in vuan bet vekin thom chu kan ngai thla top maya tuma fin fia tura hoi sen to kan lo kan ria buk vel tu chu changin a tlan kwal pupa thori hul thom le ram sa ram thomang tak te kan hretel boka ram sa ram thomang tak kan hriat tel renga wang chuan ram sa engemaw takani te chu kan ring don thina enge ni chiawa fin fero kan ngam teu si lo chumi zan chuan kan tlai war chiang hle a thom po hriat tur om tlai war ve thakani ko war nu chuan min kian san ve ta chawa koron war nu chuan ho mai kan du thu kan soi nak loma ma se thom wang mai maya patling pathum hlaw an hongot la ni thein kan hre bok si lova rei tak kan soi ho nuwa laria chunzom zel kan du tlang ta a tu ma tla fal ngam kan om to lova chun enga po kan hlouna kiang thei tak lova min thli reng tu le min enjui reng tu om tla thian kan hria a kan thlamwang thei tak to lo ani ber keipo an thing zaina bula chuan oming ka zai pui ve a chonhu lama kan thing zai sa chu a hu ho bokin kan thiar le mai thin zan lama mutmu kan tu that lo wang kan chautlang ma ma taka ria buka kan loya nitlak mai kan in bol fai veka rong kan bol zui ngal boka chun kho en lai te hian mei chetla bar au thom te lui kor khok rum khopa tap chiao wang thom te kan hre thina in thiar tur tak ngel poing angkal sang ngam ngai lo ram hoi nu fa te ti lo kha chu engthil dang lam ma kan hmusan lova ma se thomero chun le jana dang chuang lova ara phlak thei khop mai jing kho war ve le rong kan bola chole chome kan siam min ve le thing zaina lama kan king dai thina chun kho ena po thom hriat tur chu om tho ma se kho enga na chuan a ti lui thei dewa kan hlouna pot lem chuan a ziawm deuh thin zan lama ero chuan khuwa thim fel rol hian thomaron nei zui ngal zat thina kan ria buk chak te khi an wat ni mai hian kan hre thina thing tluri ru le thing tukri kar thom nen achang phei chuan kan ria buk hi rondel mayang ti hlavin kan tlan chuak thul
chu tiang reng chuan kan ria lu kar khatna chu kan mangrala akar ni na ve thung chuan tle min nan che dan na ron dang lam tana kan hu turin anon in lan ta za uzawa helai an chen na huna ta hi kalbo turin min du ni mai hian ka hria zan lama mu hil theilovin min siama mutmu kan tu that lo wangin kan na po so theilowa kan na thona huna te kan mutlu lop mai ani ni khat chu ria buk lama loi thlak tuma kan in tin tu lai mek chuan kan numna thlang thing tu luang chu mi panau pang pani hian anon zo zai maya an sam chu bukir chiata an mai war e me ma an ni ta tung e me boka an cher du ne me ma an nak ru te chu lang thoi maya thing luang chu ne so taka zoin an zuang au awa hen thing luang zo hi kan zai ma bak thawani a voi thum vel zat chu tiang an zo kwal nu chuan thlang lam an in zui thlanak naka an pilbo zui ta ni chumini tang chuan thing luang chu tlai tin anon zo ta thina trum khat chu nula pakhat poron tel ve a nula po chu chere me ma a mai te la chu a soi koina sa e me mai le nga la a nara sei e me ma kare zau tak le ngong sei taka nei bok amit chu naupang pani te ang bokin a tung tha ve le a alanda na rap thlak big em awangin ria buk lama kan tlan siat santa a mihring pa ngai melan put miu lo wangin ram huai an ni tin ril san kan ngai lo ni khat chu thingzai tur kan chin chiat na rong dum kan thei ngil lau maya rong dum atan hian batari chia hi tuinen kan cho pol thina chumi tuiduma chuan la hrual kan chia le a chumi mang chuan kan chin chia thin kan tuidum siam kan thei ngila wang chuan aria buka la turing ka kala heti hun lai hi chundar som pani velani kan thingzai le kan ria buk in kar kong thlang leng kir hnuai tuitlinga khian ram huai chung kwani ngei tur mel mak deuh panga hi saruak vekin an lo in buala an jinga no pang pakhat chuan miron mu fu ta a ku taminon ko pa chuan zau tak hian ang waka ang zau lu tukha kalu hi chu muam leng nge yang chuta midang po chuan ka omna lam chu ron hoi ve in zau tak chuan anon ang ve hloma ka hlau ema wang chuan ka thlan let le rang khop mai ka hlau na chuan ka tak sap ma fan chuak veka mora te bula chuan ho mai ka rot ngal chuk ka kan ho thoi lo ni chuan nungdama kan chua san thei karin lo thu te thleng ka soi chuaka ma se atuk le mai kha inon lu hun turani to boxi na po thok do lovin ria buka kan nom topa inron lu hun ti hian kan lo ngak thleng sham ani kan tum dan chuan in lo lu vele chuangal vek kan tuma ma se in hlau ve vak lo nin ka hria in bula ka thla muang le ta si nen ka ria chhun zom pha ta ni hi ti in kan ria lu ma karan thil lo ton chi sang chu min hrila lian anen chuan kan oma nuam bik te chiam lo ma se enga ma ngai lo ang chuan kan om lui tlata thingpo chu kan zai zui nga la ka do choi chuan ha thok tha ni nge yang dina po chuan radio chu ho min di la keila chuan thingzai thir theina turani phot chuan tin kalo ui lo na sa ti chuan FM radio ngai thla chung chuan thingzai chu thir tan ta a full volume in hera a thlen chin po hriat khop mai ama palian ro pui mai si ram huai le thla ti ang renga hlau tlat mai chu thilin me lo tak te po ni keini thian dun po indu tho takin thing chu kan zai mol renga dina soi thom te po kan shave vek tho kan thing zai na ra le lama chuan thom chi sang atam ngei maya lian chuan kan piam mual chu ram huai ho lawani ringa lo man ruai ve niang ati sam eta lo min ruayang tak in thoman nei ani nui thler duai thom le kukin chhon thoma in ri kar thlak zut mai dina point ka radio chu ipte puyak tratin thingzai chu thiar tlawa a palianin thahruanga bok nen ni lenga han thiar meu chuan a thiar sot khop mai zanlama ero khuwa thim fel rual in thoma ron omzui nga la lawang kan om du hau lova radio box chu her chuakin gan zai pui vaka kan ria lu ve nu hi chuan a che dana thlak te po ni ma na zandar som thlengvel bak thoma nei ngai lova ha dam takin kan muthil thei pha thin chu tiang reng chuan kar thum zet kan tling tla theya dina point ka radio chu ata nei mak to mai ka do chei chu thleng dik te po ni ma na chu tiang a radio keng chunga thingzai a thir nu chuan engma thil lo oma mu thu soi le to lo alo mureng thowanga kan laka zep nge phei chu ka shelo thingzai na lam kan thom hriat te po chu engma kan soi chuak ngai bik lova zantin hian aria buk thlanga kamang khong kam chu perzia maya thelei mei chau te
an lubung chau te lo om thina a chang phei chuan eng ma lo del ngai lova chu tiang reng reng aram huai min chai reng awang chuan kaning ta dewa kamang khong kam po chu ka thiat ta veka ma se zan lama chuan mangkhong per thomang tak hriat tur alom cheu tho nia cholkar thum zet rim tak le indu tho taka ma ni chan pual thau kan tho trau trau nu chuan kan in thok zo ti ti chu ni dera thingla om chun te po zaitlak lo nia kan ngai kan hnol te chawin to hlom kan pu te po cholkar thum nu local tur kan biak fel san ni boka lo nga top chu kan ti tur om chuna ni mai thing kan zai zo tuk ni na chuan kan pu le thian pa chun local tange ya a thian pa jok chuan thom kan hriat le hriat lo min zot ngal chat ke ni po chuan zep then nei hau lovin kan thom hriat zong zong chu kan hril ve a kan pu thian pa chuan waisen min ti thu soi zui luam pa chuan kan thing zai na mun chu tun ma tangaram huai thoman hriat na sat na mun ram bachal te po in dailun hre mem le chun pachanga po doi zep deuh ta na ram chung dailu mai mai ngam om lo thu te min hril ta chiama chu tiang soi thom zong zong chu shelok ninga tila chuan kariak du bi kherin ka ring lo kan pu thian pa bok chuan a hmalama paite thingzai engemaw zat an roi to thu le tuma kar khat riak tlon ngam an om lo thu te falam lam mi thingzai te po zan khat ba kan riak ngam lo thu le lau bak leng anon tlan ho dan te chu soi kai zela ama thingzai sak ve tur chuan min som hal boka kan pu po chuan kan pia mual lama thingzai tur tam takala om thu soin zai sak le ngei tur chuan min phut khop maya o kan po thawak du to lova kar thum chung zet chuan cubic zathum vel zet kan zai sak mana chu mini vek chuan kho chung lama kan loi ve ta ni kan pu chuan kumthar lama zai sak le ngei turin min ngen renga alom nan tal ti in ka oliam sak tangota alom ve le ni nge yang kan hlo turba ka cheng sang thum theu min pek bel kumlo thar nu po chuan chulai rama thing zai le chu tu main kan phur to lova poisa tam tak lo point kan tlom ngai pe ka ring to lo he tianga zia chuale soi chuar ringot hi chuan ataka hlo om zia mun so ma thena mun khat po kan soi chuak thei om lo ve mi khual maksak tuna kan ngai thla khau tur hi whatsapp lama ka don ani a atong tu hi muak ate chung kon ni an khoming thup tura min ngen angin khoming chu kan thup le mayanga an thil ton dan kim chang chu ama tongka manghen da chuak le mayang kumsang ni pakhat mei thla chon nulama thil thlenga ni a hemi kum hian zoram huntina ruwa tuya tlatam hle a mei thla kan chuang kai chawani a ruwa tui hi abuak hian a bohok khok maya thalin min hrek rei to bok nen ruwa tui han buak ta khok khoka chuan leimin hmu tur po om ngal zau zawa kho chunga ero leimin awanga chiatna lian tham tuar kan nom meu lo kan kho hi aizol kalkong ani a kan kho pia lam zong zong te chuam nirom paltlang veka kalkong taka om ti taka kan khodai le kan khoram chung shrim shrima sumo accident an om te hian a boi pui tu bera kan tang thina kan hriat ve phak china po kan khodai maya hian sumo accident an om nual to ni chu tiang bokin khotop lama po accident hin om le zau zau thina tlang pangpera khodin kongpui shula inzar phar kan ni wang hian accident theina tam ti la fia ber o me khochung mi te ro hi chuan a mun ma kan hre chiang thokhat boka accident lian tham to kan nom ngai mi ulo he thil thlen hun hi zirtop ni zana ni ti po chiang thaking kala hre theya a chan po zirtop ni hi keini thingtlang lam kut na thok tu te tan chuan thlaila khom ni ni a ma se hemini jingkar atanga ruwa sur cher cher renga wangin thlai jong khom tur point kan fe chuak theilo ni lengin ban ti tak tak om lovina sur char chara sur buan buan ero ni lem lova tlai lamdar thum pela tang chuan thlipui nen trek le khopui nen ron thok ta a ruwa sur na sat e ma wang le thli thoma nat e ma wang chuan kan chevela chiatna thleng po om se kan shekher om love electric suite chu ri vuk vuka inkar hlat lo takin tre ka thlari dum dum thina dakar khatle chan vel se thlipui le ruwa pui tho nu chuan banzai rel ve thei ta shama chu mini leng chuan ina kanin khung bet top ti la kan soi sual lowang zanria ka nei kham nu loka tang chuan ruwa sur zui le nga la a han rei lo kher mai ma se zanlama ruwa sure ro muti tui tok chawa sur seng seng ani thung thlipui tho wang ni mokaren kan nei lova boruwa ka vo e ma wangin len chua po ka pe lova
zan rei kham rual in thut thlenga ponlum la chuakin kamuzal ara kanu le pa te ero thut thleng pakhata thu in kanu chuan vai hlo ziala zial mel renga ka u te nu pa ero khumlaman mu to thung kan u nau hi pathum chau kan ni a kan u pa berin nu puya nei to a ke hi lai ni in kan pang ber chu mei chia ni a aizol lama school kalina om me ka ni sana ka en chien lo wangina hun tak ka hre chiang theilova ma se daria ta pelpona pel tro kang ti chau turalani kan kongka chun nun kik dat maya chu thom kan riat rual chuan kanu chuan alo chhon thuaya kongka kan kala wangin hon sak turin ka tho chuak ve nga la kongka ka wa hon chuan kan varanda thimla ya hian mi pathum mi pa pakhat le mei che pani hin lo ding renga votan ti mel kher mai kongka ka hon rual chuan in chungan lo lu ta an samte chu hu deuh phanga an thom no ero hu na sa te chiam lo mel hriat lo an ni wang chuan kanu le pa te chuan an lo be soka kein an in hru kul na tur pon ka lo pe ve thunga chung mi khwal pathum te chu kan khopia lam mi aizol kal tur an lo ni a an khoming an soiro tar lang lo mai la kan khodai maya an motor chiat thu le motor a ria ngot ai chuan ti in ria na tur thlen in an zong hi lo ni a kan in hi veng mor lama om ni in thum na ne an har sat na ten han soita ka chuan kanu te po chuan an lo khongai hle maya in thlashung ho lo turin an hril mola an ming te ka pa chuan a lo zot ve boka kanu chuan thingpui te lum sakin thingpuin in zo nu chuan chuata mun na kan pha saka mi pa om chune ro thut thlenga riak mai dona mei che pani te mun na tur chu kan pha sakani makdeu mai hian kan biak na min chang ti mai lo chu an tong du lo hlom em maya an ma niril rupuak chuakin an tong lo ti la dik berang ka pa ten an biak ero chuan thadevin an chang thung munna te kan siam pe nu chuan ke ni po chuan pindan lama kan mut san ve ta a kamu hil har lo khop mai in sum deuh taka tap ri fei thom ni om hian kamu tuilai chu min kai har lol maya khuma tanga thu chuakin thom chu ka han ngai thla chianga pun sep thom ka hretel bok kan mi khwal te ria na sitting room atanga lo chuak nge ni ti ka chian nu chuan ka tho chuak thema pindan kong ka bula chuan ka ding tarana an thu soi chu chiang zo ka ngai thlak ka tumani mei che pani chuata mu te chun phun sepa mi pa ero a thoma re mak thung mei che pani te chu anin sut le hliam thina an thu soi chu chiang takin hre theilo mai la alung chiat thlak le ni nge yang an soi zong te chuan anin sut na samaya zoi te hian an trap le keu thin an thu soi hriat tak thei ani box si lo nutling pani in su me ma trap keu te thom ngai thlak reng chu a om zia lo e mai tin ka mut san le ta daya kamu hi le lok thei to box si lo mut muna an thom chu ka ngai thlareng thowa eng thilin nge min mol po ka shelo keima hian hlauna ron om tatlat maya ka mul thi te chu ding suwa ka tirila ron tham era lo om anai ti ka hre thei mai ma se enge ka hlau ti le enge hlau om chu ka hre chuang lova ka ingai tu boi fe nuwa kan mi khol nutling pani te trap thom chu ka hlau ber ni taing ka hre ta a an trapri ka hria ta piang chuan ka mur le chuai thina engwang an trap thom chu hlau tlat nge ka ni a ka mul thi zong a din wai na chanero ka hre hau lo an thom ka ngai thlak renga wang chuan an tho chuak ti le chuata te chuan an vei kual ti ka hre theya he ti lai hian ru sur to lova zan re ni to bok nen thom hria ta ol sam e ma kan mi khwal te chu kan mel hriat ngai pon ni si lova kan chung kwa chuan min that phia ranga kan in rokin an tlan boda yang ti te chu ka hlawa ka tiril tham tu berle ka multhi din so na chan ka hlau berero enge ni ka hre hau si lo pindan laman ron lu ta ni ngat zongin ka lo khoi nge yang ting ka lo in se ru na samaya ma se pindan lamaron lu tu mang chuan an om lo tok phang thom an nei reng nu chuan zoi nan thom chu re tiala an thom hriat tur om lo nuwa keipo ka mu hil zui ve ta a kanu tre hlut thoma chuan ka har chuak le thuaya khua polo war vek to kanu thom lo chuana sitting room lama chuan ka tlan phei thuaya ka pa le ka u te ponon tho ve ngal kanu chu chuat laia lo ding renga ka pa in thilom zia zo chuan mi khwal te ria na chu ko ringot ka u la chuan thilom zia hre thiam lo ma chuata mut na lo in pha chu ka ho hiana mel reng ringota chuta kanu chuan kan mi khwal te hin bo ringot mai amak lutuk aron ti chuak ta a ka pa chuan
o jingka ran chuak to niang chu mole alo ti ve thunga kanu chuan eipon chu tiang chuan ka ngai tho lom ma se kongka chung lama la inkal thap si ni hi ati tamaya ka ula chuan mi khol kan nem ni alo ti he ho a kanu soyang ngei chuan kongka chu chung lama la inkal thapa mi khol te mele ro in chunga mu tur om to si lo kongka pui mai ni lo tukver te pola in kha tha veka chung lama inkal vek bok kongka pui le tukver ni lo in han chua san theina tur om lo shim shimani an mutna ero tha takin lo in pha thlapa an puan sin po alo in thlep fel tha tha na kan mo nu po ron tho chuakin thingpui han chuang kai nga la midang jong chu chau ka thut thlenga thu in thilom dan kan soi hova ka u te nu pa chu mi khol kan nei chungchang kan hril fia bok mi khol lo thlen ma da yamu to khan ni a an mu hil man to ni nge yang kan mo nu chuan a lau ta e me ma an mel tak ngel po mu ve jeng po ni si lo chu tianga kongka po hong lovan lo bo ringot mai chu mak kan ti thu kan soi sap sap mai ani kanu le kan mo nu in tuk chuan an boi pui mek lai chuan we me information mai ka kan khodai sum accident om thunon puang ta a ke ni u naw po in siam zui mal malin khodai lampan chuan kan phei ve nga la ko tanga kem chan ve pot ling tha thum lo tura hian accident lo oma accident an om ti hma saber tu putluang ate pa fa chuan accident thlen na mun chun lo nga ka sumo om na ero an la po thabik lo ani khotlang hroi tu te ron thleng ve thuain ruwa man na ten han siama sumo lum thlak na chu a bel hian a bel hun maya kong sir dai pelina lum ni ngei turani kong sir thachop zelin kan chuka kong pui tanga me tar som nga vel tura hian sumo chu phul ro hung hian alo danga alum thuilu tuk lo nangina chevena sakhop mai kan oi me secretary upuya chuan sumo kong khar chu dim te hian a han honga a chunga ruang te chu har sa takin kan la chuak theita a driver ber chun lum thlak na sir lam hnim buk zinga lo tanga a zuang chuak manemo a so chuak ani nge yang driver ber chu mar phu lo la om hlawa ruwa na sa taka surwang ni mo a mui te po duk veka a taksa po vot thather thlor takani driver ti lo passenger pali te ron thi vek thunga chuta chuan ani thilmak ke mem le rap thla ke mem ka mu chu tak ni sumo chuang pali te zinga pathum chu kan ina lo riak te ngei khan ni tlata an thom hak po la ngai vekani ka thil mu chuan mi rap kher maya ka ham hai ema wang chuan ka taksa te chu khong vek ni mai hian ka hria a ka u chu kheu zevin chung mi thi pathum te chu ka ko mu ta a zan lama kan mi khwal te nge ni tu ka hril chuan ani pon makati ve khop mai driver le mi ruang pali te chu har sa takin kan la chuak thei veka driver chu rang takin aizol lama phur liam ani zui nga la mi thi te ro oi me hola kan da a oi me ngang khoram chunga thin ni angin mo phur na eng ki man la a kuang te pon siam sak veka jingdar som pela an chung te nun thleng khom hloma oi me hol lama hun ser toite mangin ganin thla liam ta ni van nei thlak takin driver chu dam chuak hlawa ani hne na tang chuan an accident hun le an accident dan kim chang kan hre theita a khamini zirtop ni tlai thlipui le ruwa pui tho chiam lai accident dai to khan lo ni a van ne siamin driver chu zuang chuak mana a zuan chuak na lama lu so na a ni khoshelovina om pha ta a ruwa sur zong zong a do han vek ti na ni chu adam chuak thei kha thilmak tak po ni reng ani driver thil soi tanga lang chiang ta em chu khang kan mi khwal pathum te kha mihring ni to lovin thla mai mai an ni ti na ni chu khami jana lung che takan tra chan te po kha an ma ni taksa thi to wanga ni nge yanga khami jana hlo ber soi tu hre si lova lau hlopa ka om chan po kha thlarau mi khwal kan nei wang lek kha lo ni ome pizi ki thla ama sain tu na kan ngai thla kho tur hi ka painan no pan lai chan chin min hrilani a ama pizi ki tu le fa te hian kan lo hria ni po in kumtam liam to mi ni a huata kan la to lo tura kangai chu wanga ron chop chuak chu ka ni e huata kan lo la pal hlawani chuan chemical tlang vek hian thupa ka choi ngal ni mai ro se a tu le fa te ho hi tu tengin ni ka hriat miu lo wanga ni pakhat ti ngai thla tu ten min lo hriat sak mai te u ka pa tong ka mangin da chuak le mayang kan no pan lai kha chuan kan khuwa po thingtlang kho chengker tak mai motor kong poina po lo hrim hrim kha ni a
sorkar na thok chu soilo dorka in khat kanom ve a bak zong kha chuan lo na kan thok so mai ani school te lo om ve hek lo le kho then oma school kai turing kan kal ve trau thina tin kan khuwa dor nei om chhun pathang kha a fak om thin ngot mai kho chung ma mo zor tu ni ti kha in hre chiang boka bungro zor tur phorin aizol te kha ke na kal trau mai thina ni khati hun lai puitling le no pang thil chin chang hre to chin chuan tunge pg ki chukan hrevek nge yang boi chang nei thina ni a ma se a ma chuan chu tiang chu ni bik lova pasal te po nei ve in a pasal nen chuan fa pani lai an nei ve a an fa pathum na tur chu van doi thlak takin a chiat ta lau maya hemi truma nau chiat hian a tak sang hong na sa hle a mi pa ngai phatalova a kum telin a boi chho tul tula a pasal le fa te po sang tak to lo a pasal chuan na po thok tha thum man lovina enkol chota an khosaka har sat thin ema wangin trenom khoveng ten an pui bom na sa thin le pg ki thla kha sang na sa sin han ti la ama hre chiang tu te chuan ani bera shan lo te chuan thil dik ani theinang te in min chang nge yang adam lai rengin a thi nuwa shan na sata tum em maya kha tiang wang te po kha ni ma na a thla shan na sat em reng ni thi nuwa shan tum tlat ang chi mi hring hi an a ve reng renga engwanga he tiang ril ruputlat hingen ni ti ero hriat fia har sa hle kumsom le pathum ka ni kum sang kha zakwa somruk pani kum khan pg ki chu thi tange nge a fa pa upa zok rem chung te honen kan in rual vela kan nu te rual vel ni thoma se aril ru boina khana taksang hong na sa a kum no pangte si khan tar boy maya pitar ang mai ani wang khan kan pi tamai thina ni aruang an lumen zan hian a fa panau pangjok tlan ki ma muain lan ma sabera komthlang ekina in thiar lai chu anu pg ki ngei chuan lu khungina in siam chiat khum chiama tlan ki ma tap thom chu midang in ria in komthlang laman tlan thla ekin thlanga tlan ki ma ni khoshelwa lo om reng chun muta ni aruang lumen zana tang reng chuan thoma neina sa me ma in hnoi ar chiara ar pathum lu chu a thoi bun sak boka in hnoi ar chiaren fia tura tlan ma saber pakhum te chuan aring kil thim la ya pg ki loading reng le ar lu pathum lo muam tut chu azuk mana midanga ko khom chung chuan alo bo le man da ya ni lumen pui tura kal nula te po anom ngam to hlom lova walu paten an ma ni in thewan thla hloma thenom nai vai nu le pathen khat ba ka tlangwal le khotlang hroi tu te chuan an tlai war pui tangot mai ani atla shan na sat dan akipako ya zongjong chuan soivek se na ni don lova achan po khati hun lai khan pg ke thlasang ti chau lo chu kan khuwa lu khat tu danga om lova no panglam te po in pg ki pasal le fa te za dan tur ngai tu lek lovin pg ki thlasang chu in soi thainan tak kan manga in fiam na kan nei rengin achak lo pg ki thlasang man tur kan ti thina anin le chevela thoma nei ringot po hi patling naran tan chuan paljam mai har sa takni nan soi thina in soi trap thom le an nakal hual ti angreng te an ar chiara ara soi sa ti te om nok hloma khor in riak te ti boidan tlem hi han bel le ta sha mila lumen zana tang renga thoma nei na sa te ma wangin khor in riak tur po khotlang hruai tu te nan ruat thiala hengan ruat chuat te hi pahuai sen ve to ka kan ngai thiawan ni a mi pariat la yan ni nge anjinga hian ka pa po tel ve a ka pa soidan chuan anin chunga po pg ki thla chu a chena sa hle ni oma in riak ho te chu ar lubung te sa zulubung te na vom thina a chang phei chuan ar thi sen te na the thina ma se he mi tuma in riak te ho hi hoisen ve tok takan ni hlom ka ti to kha tu manin put chuan tum chuang lova a chang le pg ki chu anin chung lianga te chuan a wai dura a let ling zong te na in khai thin bok a chang le tap chaka samthla nuang in lo thu a taksa ti che hau si lo hian alu chu her kualin in riak te chu mel kual ta thina ma se tu ma anazong turang in a khoi ngai lo thung an ma ni tin a tur zonga che ta thomiu lo wang chuan in riak te ho po chuan nga ma ngai lo vinan mutsan mai thina cover don haya pg ki thla chuan a kian san vele mai thina ni chu tiang reng a thoma nei le in riak te mit muwa in lan fo wang chuan a pasal le fa pa te ho chuan an hau ta a
adam laya kor ngai nat em thlan an phum mai chu an phum thale boka chuta chin chu a thlai na pasal fanau te ti boile to ngai lova a thla mu nia in soipon to ngai lo piji ki thlai na ti boi hun chung hi cholkar ni chuang zet zot chu ni ome khati hun lai khan no pangmai kan la ni a thil thlen dan kim chang mit nge in ka mu ve lo nangin khotlang soikai ni mio wangin eng kim mi te ka tang le ka pa te ka tang ka sheve ni ti in ka pa chuan an no pan lai an khua thil thleng ngai nom le ra pom tak chumin shil ole khati zong kha ni le a ton hriat mak le dang dai thon na number pin komina kanon tar langa chuta chuan ton hriat mak le dang dai nei chuan inon thonanga ti chuatla ka kan ngai ni chuan kan lo ti chuak zel don ani ton hriat ron thon tu te zong zong chunga thlasangars ayo in lom thu ka ron soye